le chengrang choi lai ni te then thum na kan lo ngai thlak chhun zom le anga then thum na tang hian ram hnuai lam chet tat na Mizoram buai laia MNF volunteera tan na le akai hnoi te kan ngai thladona ngai nom don hle ni ngun dewin lo ngai thlaleng u then thum na bung khat na MNF la le kei ti ani kan hnulama I han kir le phot te ang sangkhajakua somruk pali kum ni in ka hreta kan khua MNF aron ding tana sial su khua hian MNF a in pe masa pasari zinga katel ve a thalai hip dan tur nia kan hriat angin pulal tan puya chu hla phua tir kan tum ta a zana kan han lenga ani chuan naktuk zana ron kal le ula kurtai sher khat ron keng bok ula in hladu chu kan zir ngal don nia alo tia chuti lai chuan kurtai sher khat chu duliman vel ni in ka hreta poisa kan nei hlom lo awangin uthan zona kan khodor kai hausa pulal chungnunga fapa chuan keiman kurtai le rial chini karon tho ange atita hlawa atuk zan chu alo ni a phur takin kanin zui chawa alo phua sa dia manga kan han zir mai tura in ngain kan han luta ani chu tap chaka lo thu in thingpui lo lum shua tingtang kan ak luta zir to ila kan ti sek maya ani la chu man mo lo em mai le ngala thingpui te han in te ila atile mai thina thingpui kan in nu ti ila kan in lai chuan le khapuan hi aron phora tu bernge lo ziak ka hreta lo na in ulal ro kima ni in ka hria tlar khat na tur chu a han soita a kan rin dan chuan lo phua sa vek to tura kan ngaya ma se a phua tan don chawalo nia ozoram ifin na le thiam I thu ruk chu puang chuak la ti hi a han phua ta phota a thluk tur zon nan moi in ti angin han thluk chin te u atia asoi ang chuan kan han thluk chin sapa kan thiam lo hlom lutuk chu kan nui le dar thina chutia kan thluk nak lai chuan ani chu akiu katidon nge arum wanga kei ve thung o ti in tuna athluk pangai hi aron thluk chuak ta a athluk chu solfa in an handa le te a ti chuan athu a phua zoma athluk asiam zom ngal zat zela hetiang reng hla phu ol sam hi kala mungai lo reilo te a phua zo chu ni tamaya ani po in athluk chu ala chiang man bik chuang lova a solfa en chung chuan kan zir tan ta a kan phur tlang boka thiam po kan thiam chak kher mai putan puya chuan athunon chang to pa MN kasoi theilo zoram hi kan ram ani ti laia hian kut ben tur ani atia chuwang chuan helai chang kan sak lai hian kut kan beng thup thina tu bernge ka hretalo MN tingot lo hian enga tinge F itel lo tina zota putan puya chuan MN ati zo chia atnuka ula asoi zo theita lo ani nui huk chung hian atia hemizan hian kan tlaiwar deuh thowa an ina du to ka kan zirnu chuan tingtang nen in ak chuakin babutlanga kan han sat tuar maya pasari vel chau kanina in kan phura kan o a chuak thaboka arwa tham lo hlasa chuak tu han ni chu anuam ve hrim bok nen nuam takani atuk zan chuan he hlathar mang hian sial su kholai kan han fangta ale thalai zong kan hip na me mai MNF a chuan anin petahum maya zana lo ni vele field a thingfak nen kan pareta puthan bang lova sipai bangin lam min zir tira indo te kan zira chutia kan zir zo nu chuan thingfak kan silai lem puchung chuan kan hlathar chu sa in kholai kan fang thina putan puya du ange in MN kasoi theilo zoram hi kan ramani ti laia hian kut kan beng rol thup thin then thum na bung ni na MNF
heti lai hian kalano pandeu awangin kan ho tu te chuan command la turin min la ringam chi lo ma se MNFA in pe masa zinga ka telve si awangin sergeant rank min pe a uthan zona chu captain ani karwal puile ke aya naw deuh ho chu min command tira sipai lam te athiam masa kani ve awangin mani command theu chu kan zirtir vele chhong thin ani heti lai hian assam rifles ho lunglei lama rosot petur sakor nen sialsu khwalbu ka anron riak thina ka thian te nen an rifle ka dan te kan han zot thina rifle man chu athiam masa pol kan ni ve mai thei February ni somni paruk sang khajako somruk paruk ania kan ho tu te chuan bu fai jan li riak dai tur nen ron tho chua tur ania mut bu azang thayang ber ron keng ula zana pu kol vela ina in mu khom tur ani tin thu pe kan ron siam ta a khonge kan kal dona khoilam nge kan pan don po an soi chuang lo thuruk ani thina wangin kan lo hreru ani po in kan chung te po kan hril ngai chuang lo zana lo nia tlangwal zarwal zet chu pukol vela in lampan chuan ria cho fainen kan thel chuak ta sung maya hriam hrei mani nei ang ron pai chuak ro an ti awangin kapa khukri kapaya kanin mu khom nu chuan command hranga in thenin azana zanin kan kal chuak ta a kan thu hriat ve chhun chu aizol lam kan pan don ti che ani kan kal ta chara mual lung thu kan pel ti in khuwa awara daipon ariakin rong kan bola chome po om lovin tuinen cho kan eya kan kal le ta hual ngau mun atangin hlim ena kan lut chawa chuta chon daipona khuwa kan ngak thim le ta a hemi muna hian zan ni te reng kan riaka chuta kan riana chon buara tel hi an ron puluta an han phel dar chuan rifle sakor pu ho ta kan lo lek sak fo le LMG le sten gun te alo nia ni ni kan cham chung chuan a man dan te min zir tira zan thum na lo nia khoi nge kan pana eng tin nge kan kalpo ka he thiam to lo ma se kan ri na ram chu chin chang the deuh chuan mission veng thlang ram nuai ni nan soya alo ni reng boka chuta po chuan ke ni anga duang chuan enge kan ti don ti po kan la hrelo ani chu atu khwa lo wara chuta chuan ni lengin kan oma zana lo ni chuan ngoi ringin aizol kho chung lampan chuan kan kal le ta a ke chu tui khuat langa om hun khuar pola katela ka khukri pai bak eng maral thuam ka nei lo kan omna chuan LMG pakhat le rifle pahni kan kol veya ma se ke ni ang duang chuan silai hum te chu kan chang phave hau lo tui khuat langa tan hun khuar ho commander chu pu Joseph kap kima nin ka hreta a han vin thei em khopa silai han puak tan ta ram tin maya chuan puak tuk maya hal tur min ron peteu maya indo na hmuna hal pola ka tang ve pha ka ni chu chang sang ka inti em tho mai thing tlang atanga kal kan nia kan khuwa te chon hal tur po kan la mu phak ve si lawa du to ka hal pu ka han hal chu nuam ka ti tak zetani eng tin nge cho te kha kan ei ti po ka hreta lo kan nge kan ei po ka hreto lo tu khachu pukap ki ma chuan pusai nga ka le kha tur min pe a sikul puya khan izu kalanga kan ho tu pa ber pusai nga ka le kha hi izu pe don ania atia man mo tak chuan katlan thlata a ka kal na kha tu na tui khuatlang khatla sam rifle omna lam khi nin ka hreta katlan thlak lai chuan ka hmalam in phe na om ho hian khalai kha hlo omania an ron ka brengania tin min lo awa khatla lama tang chuan LMG ron puak zota ka hnung lam chu a phut sot nin min lo aw tu te chuan an soi in phe na chuan ka vatlan luta ka bok ngal thlopa bang chu silai mu hian ron deng ko hoka ma se min fu chuang lo katlan le ta thuta min ron mu thei to lo na mun ka thleng ta thuaya pusai nga ka le kha chu ka pe ya chumini chuan 8 battalion sial suk le ache vel khuate chu East Pakistana silai jugla tura tir kanita a hlim en lama phein khori ni matangin lungphuna kan kala khori nim kan thlen hian jet fighter ron thlok ta a
atira chuan a thlok sang khop maya kan lam ta ni khi vai si pai ho chu an re thayang chu in ti hre deuh ho chuan an ti nak naka naki na chuan aizol kho chung chu a khuta luai maya chhun zan zomin kan kala hrei chuk vel kan kal lai chuan khuwa thim to a ma se kan chol chuang lova kang hun kan luta kang hun atangin arte khuwa a parvatuya phuldung seya chutatang chuan ram hnuaya kalin ma hmuam East Pakistan mizo khuwa masaper kan thleng ta a ma hmuam atang chuan masalong a kan chuka cho ei tur om silo rila tam du kher mai ma se kamra teringin kanin no puar ve thei zela keini 8 battalion ho chau kan ni lova aliam thlazong zong kha sang tel jet chu kan ni ome silai chu ti zo zai lak tur I kho lo om silova kan zinga tang chuan mi som ni velan thlang chuaka chung ho chu Marasia lama an liam thla a midang ho zong chu ma ni kholama hong tura ti kan ni angin kan kalna hnulama chuan kan kirle ta a phuldung sei kan han thlen chuan sial su kho zon vel nia kan hriat kho kang khu hi ading chho ngun maya kan khuwa ni kan hlau khop maya phuldung se tang chuan kang mun lampanin kan chowa kang mun lampanin kan chowa chuta tang chuan bolte sabual darlunga kan pheya darlunga tang chuan kan khuwa alakan velo thu kan theta a thaw veng huai mai darlunga tang chuan kan khuwa chu kan panta a angai te inalo la him pia la kho chak tlang dung ero chu kho hal lo om teu to a kan khuwa le a che vel khuwa te chu ala him pial hlom ma se vai si pai nan thlen chin a pia chu kho hal ani tak zela wangin ral muang taka om chu har takani heti lai hian then zola si pai ho chuan om mun an beng bel ta tluk maya ser chi pa an om boka a kha tokin sial chu khuwa chu an ron tlo ve deuh renga ma se kan van ne siamani ang chu kan khuwa han hal na chan point tha an mulo ani che kang hal loin om ta zela bung thum na sial suk in ka na ni som pali tharuk sang khazakwa somruk paruk zana niya hemizan hian van bo ruak chu chumin khu chun ma se ruwa em chu asur lova sial suk bangla sap hoin rin om em an sak achung rangwa abang ero chu lungrem thua ni baka akara lei chhun kha avek rifle mu mai na ka tlang zo haulo kap tlang tur chuan lai pui mu po a theu neu de om mange ti khoparin oma sak chunga chuan then zol sipai an riaka ram hnuai atanga ka chol lai ania khati lai kha chuan ralti renga om kan ni awangin kan bungra poimo te chu ina kan ria lova a then tlang cheng puka kan thukruwa kan bu po tlang chenga chek in siamin chuta chuan kan da vek boka vai si pai hoin khotam takan hal to awangin kho hal tok ve thei renga in ngain kan bungra tha ho chu ina kan ria me ulo ani ber sial su kho hian vai si pai in post an la nei lova khuan ron kal chang chuan bangla anin kul mai thina ni thum te an chama an hole mai thina ni hemizan po hian zan ni an riana vel nin ka hria zandar som vela chuan thok le khata silai puak ta zot maya akha tokin boma puak le dur thina silai pu chung kha darkar ni don lai nin ka hria kan in le bangla chu a in em awangin silai muron wing thuak po kan hre thei renga khoilai nge aden ero kan hre chuang lo kan kom thlang thing pui huan birulaya chuan kan toma ka farnu tele kanau ki male ruwa ta tenen kan tom thap maya heti lai hian kan upaber upe ka churam hnuai lama a chhuwa ve awangin a om lova phul dung sei vela an om ani ome ka usanga ero chu Indian Navy a atang thunga ka ulo mi hova om kan ni deuh bera keila churam hnuai mi chol ve zok chau kania kan buai nak hle mai khuwa alovara bangla lama chuan silai la puak phau renga bangla lam chu ka han thlira bangla atanga fit som ni vela chuan mi ruang pakhata let reng maya chu ruang let reng chu vai ho chuan an hnai mai haulo zuk nain zuk lak tumta se
a thian te an lo la hnai ani chuan ra la tangpua ka nuam lutuk phen tur reng lo phul hmun mai ania chu wang te po chu aniang arwang an po mai lo na chan po hemi tuma MNF pakhat thi phula let reng chu private ro buanga kumsom ni peruk lungrang khotlang wal ania vai si pai hi thi anom lova hliamero chu pahni an oma pakhat chu akhu pa ka ania pakhat le chu diu ti tlan chelai ka ani mel ake pha ka ani mau mai bunglina sial suk hal sial suk khua chu kan phek buai ta chuk maya khuan hal ngei don ani ti la chiang sa ni boxi mutbu le ma ni thom no nei ang seng hoin kan phi roi loma khua chu hal ma se biak in em chu an hal tu mai nan ring lova chumia wang chuan biak in chunga bungro thiar lut tok po an tam via wani keini chung po kan mutbu le kan nei ang kengin chamring khua kan ral tlan ve tangot maya chamringa hian ni tak anga kan nei kani sai tluangi wave of sang ngi na te an oma an ina chuan kan han tlulut ve roi maya pasang ngi na hi zirtir tu ania kan chunga an tha in an fa te ang chen min lo ena mi an lo leinat em maya heti lai hian sial suk lama tang chuan an ron thlen bel zut renga chung ho ne na tang chuan veng chak zola kap thanga thom na thiar lai chu vai si pai ho chuan adula an ron kapa atlu topa a tho chuak le chu an zu kap le a ma se an fu lova abul hnaya omte chuan sikul veng lama zon phein pulian chunga ina an zon luta chulai hmuna chuan a boral ta ani ti te kan lo hre ve zela kap thanga hi mi poi soi ngai reng lo a omna apia nga fiam thu thoa mitin main kan hlimpui em hi ania sial su khomi pui zinga uilo fa tu ma an om lo ve ama hi kum som ni peruk mi nu pui po la nei chuang lo a thlen china hlim takanui thomin azui rengani hetiang mi kan chan ta hi sial su mi pui thin ana in lunglaya dammol lo ani e ni som panga tharuk sang kha jakwa somruk peruk ni chuan ru asur de urenga chamring khuwa bu vum tlang atang chuan sial suk chu kan thira vai si pai ho chuan an hal tan tange maile tlang na lama tangin an hal tana mei khu chu van lama ding tur chho ngut maya nui azadu lo kher mai chuti na kalain sial suk khofiam thu thiam chan velan akang thadon mange mangkho angai hau lowang le khu kan in khu en ma te u al thadiei takani mai chi ka thak nga langa athadu tang chu tin fiam thu han thoa nu ho la chu an tapur vek mai sia nu chem buang in ka hreta chanvel fiam thu tho na chi po ni lo hi tapur chung hian a han tia chanvel la chuan ti thei dang nge kan nei chuan tra ringot khan an hal lo pha chuang si lo ani khu ati sam e ta kan veng lam chu hal hun pola atanga kan in tak phei chu an hal don lo mo kan ti man hial ani sial su presbyterian biakin mitam takin an hal ven rin lo awanga thom no le bung ro chi sang an che khom na po chu an zuwa chuang lo bung ro che khom chu ade kai na rem chang an manga chuti chu ni lo se hal kan mai chu har ngotang le biakin pia loka chuan kapuchal khamate ina oma khuan hal lai hian kapuchal khamadam lo na tak chu alo chathlave meka awahan run thlak tak em vai si pai ho chuan kapu ruang chu an zon chhuah lui saka diriam em in an la nui zui tada an kot lal in tlang phula chuan an zala an in chu an hal sak ta tho ani chu sial su khu an hal ni chuan ruang pahni a om ani chu mi zong kho chung chu sanin kan tlan dar vek to sia ni danga zani rual in thlan kan lai thin kha ni nga ya ruang pahni thlan lai turin thalai mela om lova upatak tak panga vel lekin kho chen nuaya thlan an lai ta ani chu chiat na bel cha tumang hrimin ni kir ru a han cheng zui ta tluk maya are thei thlak dan hi a chiang te ania anua hla a sial khu puilo oi thin tu pulal tan puyan sial su kho kan hla a phua tak tur ni kir wang lai khuang ro pui cham reng sum tuala tia phua tak nge kha ro pui van onin ni sari chung te me min han chen chilta vai si pe ro chu then zol lampanin an hole maya bok pe han khole ngal tur point chet ngai na om lam lo ni bere hemi nu hian khuwa om zui zel talovin
ram hnuai lama kaliam le ta a kholek ke ma brigade headquarters ka zom thlale ta a ka zom thlak le nu lok chuan kan ho tu te thu pekin thenzol khuwa tanga kem khat do na hla model venga kok tu an riak khom thina sipai tlem tenan venga chu han ru ro tin mi som thum rual ral thuam nena in tam ut mai chu min tir ta a khami tum khan tu hoin nge kan tho chhuat ti po ka hre to lo kan section commander chu that ku nga ani ti chu kala hria mun hnia in then darin model veng lama kal le vai sipai kem lo ka boi tur kan in thena sipai kem lo ka boi tur zinga katela khochung kan kalpela sipai kem lampanin kan pol chu kan kalta zela pol khat chuan model veng lam an pana khowar hnai to hle a sipai kema mei eng po kan la mu phak lo vai sipai patrolling nen kan in tok ta thut maya advance circle chuan bokru ti le ka arwal ngala kan in kap chu ni zui tamaya ma se rei po kan in kap lo ke phei chuan voi khat pa ka met puak ve lo a chan chu anung lama kal ka nia kan section commander ka ma kala ka hnunga ulal oya kala vai sipai chu ka mu si lo wangin ka tur ka hrelo ani ber mai u that ku nga chuan tommy gun in kong chhaklam chu voi khat han hol ve a kan commander chuan kong chhak tlang lama lon kai turin thu min han pe a rang takin kong chhaka chuan kan zuang kai sunga kan tan hun tur chu mi a ko mu zunga vai sipai ho silai ri chu atrai dar tula chu tatang chuan min hual an tumani ti kan theta chu vela kan commander chuan nung tol na hamrik rifan ra hian voi thum han hama in veng ton chung zelina in dotin kan nung tol ta a ti chuan bakle ngin kapal nge bung kangal ti po hrelovin kan tlan kir le ta kan section commander le oyanen chuan kan tlan hawa kan commander chuan veng lua khian kok tu pakhatina oma hon paine en chho teng u atia veng lu kan han thlen chuan pulal sanga in chunga chuan kan valuta ma se anupui fanau te chau an lo ama ke chu pon lama lo duty turin min tir zui ngala an kot zola thing tum phena bok chung chuan ka rifle chu ka kawa vai sipai chuan an kalna china pianga silai an ron pong me pu arenga ma se ka chhon le du chuang lova pulal sang anupui le kan commander te indoor dan po chu ka hre chuang lo ma se nu rei lo te a chuan thing thu ron lek chuakin in du le in thiar ula in du lo ani point ka hal tho don ti ri chu ka hria pusanga thian nu chuan tap chungin an in chu hal lo turin angena ma se a sot chuang lo sipai chu an lo hnai to hle a khuwa var to boka la fe a man mo taka kan lampana an ron tlan chu ka zumuwa ama sa ber chu ka tin wanga ka rifle chu ka met puak ta thuaya atlunge a bok po ka to chuang lo ama sa le anung lama ron tlan po an tludual mai sia rifle mukhatin akap thluduak thei chuang silo an lo nai to nia ti pa ka vale hoi chuan o ya chuan a thing thuken chu ditipa chuk tuina lo chem hiu maya pulal sang anu pui chuan o ya nang kher chuan halte su kan chung te in sia mi khongai loim ni tap chunga ti ri chu ka hria o ya chuan tuya le khomola po mani nu le pa pian pui u nau te nge po min do zong an om chuan that mai tura che cham mewa thi sena mingziak to kan nia ho tu te thu pek nial thei kan lo ati ri hi ka hrelia al kai thata hle tia kan tlan san ta a hal tu tak ni lo mai la khati hun lai ka ngai tu changa piang hian khami tuma pulal sanga thian nu mang ang tapri kha ka benga hian ala cham thina ni khati hun laia kan mi pui te khongai thlak zia tak kha o kho khata po chung ko in ngei lo deuh le lama anin hek tona india sipai anin vilik ang thawin keini inti nam sipai em kanin vilik boka kan hena an ron hek to chu tak taka ngain thu kha bung em maya bu bana thon liamila ni mailom da that tur ni chu tia ho tu te nen thleng si lova mani thua lo che tamai te sual na nei reng lo kha kan kuta le vai kuta khaneng za tak bora lang mo ara phlak te zong ani e kan brigade ka fak po ni chuang lovin z brigade bial chunga kha chuan in tha mai kha tlem hle renga kho chung mi tam tak an ron in heka then khat chu union an ni wang ngota an ron hek te then khat ngai zong in tro ma wang te then om khoveng in hir ngo na awang te le thil dang neu tam mai kan ho tu te fela wang liawa kan fin fia thlapa
sual na reng nei lo ti kan chian nuwa kan chhuale tak te po an tam khop mai then khat phei chuan ka hongam to lo in zinga ka tel ve ngal meng tiaram noi sipe tang ta po an tam mai then zol khuwa kok turiak kho man ti te po kha fin fia tanga tila tunge an ko an man tir tin aron report tu te kha zot ta cheila soi turan hriat mu mal po ka ring hlam lo lungrang khuwa hi kan bial chunga chuan in hek na ron lut tam lor lak khuwa nia ka tong lo ngai halo sela an ron in hek chan kan han fin fia hian in hek na tura thumu mal fek fok om meu lova ka hriat ve china phei chuan kan fin fia zeta kan chhuale mai thin ani ram hnuaia chuak ve ta ngal pon om nuala kan RV lampan chuan man mo takin kan tlan zui ta sipai ho po chuan ka zuka ve zau awang khan chuti mai chuan an ron po ngam bik lo aniang thui fe kan thlen to nu po in silai puak ri chu la chol chuang lo kan RV kan va thlen chuan kan thian te chu an lo kim vek to keini pathum chu kan kim ve tak mai lo awang le silai la pu areng awangin min lam tumin an lo in rot kho me khelo nia kan melan han mu ta ka chuan min lo chi bai sap sap hloma ron lam cheu kan lo tum me ka sin le tle min ron thleng har deuh ula chuan kan ron lam nge yang cheu an lo ti hloma bunga na lam chip in ka na huna local zela khole kema pukol vela huin kan oma hemi huna kanom lai hian lam chi patangin mi pakhata ron tlan nal nala lam chip khuwa chu grouping center chi atlang khuwa soi kho man tum thu le a hruai tur vai sipai somriat po an ron thlen to thu te sipai ho chu sikula anin kul thu te aron thlena pukol vela hna chuan kap mai turin aron nge na pukol vela chuan ron ka chu kan hnil reng lo ma se kan ron ka awang hian in kho soi khom an tum chu an thul chuang don lova tuna vai sipai ho khi kap hlum vek mai la aya taman ron thok le anga an hruai khom cheu a thul chuang lowang tina lo changa ma se lam chip pa chuan kap tho tura angen miawa wangin ninga thlakhat sang kha zakwa somruk pasari ni chuan kanin puwa cha tanta operation commander tur chu pukol vela nau puthan bang lova sipai bang ania chotnu hera kholek khuwa chu kan chhuwa santa kholek atang chuan hauruni bok kalpelin sial su gram korsata bok ral tlan ho omna kan riaka